Aw hei tunah hian ah Zawlpala thlan tlang pan tumin keini thian ho chu kan kal a hei hetah hian ka bike a awm a sawtlaiah sawn Arlal Malsawma bike khalh a awm a ni chuan hei kei ania keimah hi min lo lak lawk teh mache hei sanga sanga te khan min lo lak mai la keimah ka nia chuan ah a hmuh nawm loh maithei tih hi chu hei Malur te a nia hei leather jacket kekawr te sanga sanga ania kal chak deuh vak e tian step ah hian kal a ngai a lirthei luh a luh lun phal lo a hei tian a hmun te pawh hi a nuam khawp mai chawlhna tur remchang te pawh an siam a se kan chawl lo mai ang a heti lai hianin jeans sangpui a hak tawk ṭe ṭaw no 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 jeans a ni reng reng lo hei hi a va han lian em em ve mawle sangpui a hak tawk ṭe ṭaw a lo awm a umm tian tha lai te chu kan inpel suau suau mai a ni chuan heti lai hianin kan la sawi kim lo a Sangte a awm a ka in la youtuber ve ringawt tawh mai dawn a ni aw hei tian Sangtea thenawmpa aw Zava Uasawka Malurtea leh Sanga kan ni aw tihian. Ka ta zawm vel kha ka thiam lo vangin tiang ka hel nuai tawp dawn a ni aw ai a hma chuan step hi a awm lo va lo sul kawng deuh hlekin hei ente ka tih ang lung kher deuh tawp ang hian a awm a hei checker tile hi awm lo a ni. Ka hah hle ni. Umm. E aw hei a hma awri ang chu tilai hi a awm a nih hi. Kan thleng chho dawn chiah a ni. Tunah tak hian kan thleng tho dawn chiah a ni. A teuh lo nih chu kan la thleng leh dawn lo nasa nih chu. Hei tian a kawng hi a awm a. Eh a hmuhnawm khawp ang. A hmuhnawm ti tan chuan ka va han hah ngai em tian an chho vang vang ang a aw a dik chiah hei hian railing tha deuh te a lo awm a tihian an vuan ang e aw. Ekhai a hmun chu dai nuam tak a ni. Thiam e kan edit dawn nia. Heti lai khi tawngtaina hmun tih a nia boruak tha min petu. leh tui hna siamtu kan ram ngaw te hi awmze nei takin i enkawl ang u tih nih chu. Khilai khi ni lo ni lo tawngtaina hmun tih a ni a hei. Rinaiin kan fit lo tlang a ni. Zarda hmuam chung phei chuanin an thlen chhoh meuh chuanin. An hah ve viau ang. Engzah nge entry khan tia pakhat tan eh cheng 20 per head a nih chu. Cheng a man chu kan lawn tawh a ni. Tihian chhohna tur hi la dur khawp mai a, an duh tawk phawt ta mai ang aw. A khaw kan chawl a, khu lah in teh khaw kan chawl a, kan chho leh chiah a ni. Hei kan venga mi tleirawl te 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 pawh kan hmu hmuh loh loh tur nge hmuh tur tha kan han hmu dawn zawk ni. Tunah hianin awle intawnna ropui joining awle he khaia le hi le kan thleng e aw aw chu chu lam zarda chu pai miah lo vang le awle le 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 ngaw rawh ka vlog a kan vlog ve a le aw thla kan la haw dawn a nih hmel a aw hei nui sang tawh mai ni hmel hmuh va nuam em ale hei le aw ale ale aw Tihian nakinah ka rawn zawm leh mai dawn nia. Ale ale. Umm hei tihian kan thleng chho tep a tlaizawng par hi nalh khawp mai hei tlaizawng par nalh duh lutuk hei heta pawh hi hei hei heti hi tlaizawng par a lo awm a a nalh hle mai a hmun hi chawi khawp mai. Hei kan thiante pawn chho nak nak a khi Sangtea Malura Zava Uahsawka leh Sanga leh keimah kan ni hei umm hah hle mai hei hi eh aw thla kan la leh dawn nih hi thla kan la leh dawn. Aw hei tiang khi lai khi tlang chhip a ni tawh a ah khilai khi view view point a ni aw khi chungah khi pakhat awm va va thlangah khian pahnih a la interek hrang a ka nunu buangi leh tunge mipa chu kan sawi lo ang a a la awm mai thei a tunah hianin. Lungdawh lamah ka lang un tia saw saw laiah kan tour guide saw lukhum var khum saw kan zui tawp mai ni khi bag sen ak khi ani hi heti lai vel e hei naupang te pawh an awm ta rak rak e e khai nuam khawp mai kan in picnic dawn kan in picnic dawn a chiang kha tura kan in picnic dawn ah khi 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 bung nalh lutuk ang kal ang hei e zawlbuk deuh reuh te pawh an awm a hei mi te pawh an lo awm nak nak a ni hei e sangah pawh lung a ti khawp mai hei. Hmarcha pawh leather jacket phelh huau tawh mai ni hetah hian nula te pawh an lo awm a nula tur ti zawk teh ang zawlbuk bawhbel a lo awm a hei ka pi pawh khaw a lo har hmel khawp mai a. Tun hma kha chuan bawh belah hianin ral te kha rawn luh zung zung theih loh nan khanin bawh liam kha a ngai a chuanin tlangval te pawh khan an bawh thin a a tirah chuanin thingkawr chhah deuh an dah pawh khanin an han bawh an han bawh kha chuan kum tawp lamah chuanin tluangte te bawhna a tliang hun ang deuh hianin lo tliang hun a ni thin a aw hei bung bawh bel awmzia hian define dawn a. Kalai bawh bel a la la lawn liam thei lo ka chu zawlbuk an riak thei lo. Kai phal lo, kai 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 thei lo. Zawlbuk kai rual lo an nih chu. Thingkhawm rual ang an. Hei le bung nalh dawn hle mai. Hei e khai nalh tak a ni. Khi e khai a zar duai mai. A van nalh em mahse hei a chhip hian zar mawi tial ngang mai a. Hei mahse a chhip atangin hei ni tla tur te pawh a rawn kal riai riai a nalh hle a ni. Umm helai hi Zawlpala thlan tlang an tih tak chu hei hi ni umm eh hei khawiah maw an hniak a awm e a khawi maw an hniak chu eheu hetah hian hei Zawlpala leh Tualvungi hniak tih a awm a mahse a hniak a awm lo ni a hniak hmuh tur a awm lo reng reng a hei. A hniak a awm lo khawiah mah hian an hniak hmuh tur a awm tawh lo an lo rap ral vek tawh a ni umm hei te an bung a awm a thutna a awm a hei tah hi zawlpala thlan tlang a ni e nalh ngang a chiah a hmun chu mawi ngang mai saw e ta tang hian an lam nih hi umm ante ban han phar teh le. Ring tawkin thlang lam hawi la mah nun han ti vak teh. A ti hauh lo ang. Sang hian lo nui sawh ziah a. Ban phar la thlang lam ka hawi la mah nun han ti luah luah teh le. A hmawrah hian. An phei ve chin ange hei hming an kher nasa khawp mai hei chem te lo pai thin hi a awm a mawni romantic lo thei em mai umm hei te a hmawr chu nia hei hi thlawk thui mah zawk a umm hmawr ah kan va ding a ni tihianin champut mai a hei cham deuh put mai a hei ti hian ah ni pawh khi rawn kal phat an nalh lutuk a ni hei ni zawng hi he mau te pawh khu an chhawk a ni maithei e tih ven deuh nan thli thaw heuh heuh mai a. Nuam khawp mai umm hei e nalh ngang mai hei ti hian lung hmun ah an va kal a sang vak na hei sanga my friend sanga march thla a nupui nei mai tur a ni ani hi nupui tur a hmuh chuan hei kan thian te khawmawm in lo lak ve la keimah hi ka lang mang lova tah hian an thu a ni comment rawh comment rawh tunah Zorema tah a chhip ah hian 100% in a ding dawn a ni umm tikhan a ding a umm eh. Heti lai hi Zawlpala thlan tlang an tih chu nia, inlak pu van a lam ni lovin helai hi a tawi tawi hmaih mai a, bung bung deuh hmaih mai a, helai hi hei te han zet ila kaw kak mai a, te han zet deuh kak ila a tlai a lai hi khi pak mai a, chuanin hei tlai hi a hmawr a phir zawk a ni hei tlai hi mahse a la awm lem lova, chuan hei bung te hi. Zar tial mawi ngang mai a, bung hi la teh hei bung hi bung hi la teh le he hei nalh khawp mai a bung hi zar tial mawi ngang mai heti lai hi zawl pal Hemi te pahnih chu bung an ni tawh lova. Bung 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 Zing khan an hniak kha chhak lamah kan lo zawng a a awm lo va kan la tha leh dawn a ni umm hei hetah hian hei hi an hniak chu nia hetah a awm leh a hei ti hian ke hniak chu ang khawp mai hei ti hian ke aiin an palian dawn lo ni hi hei hetah hi a awm bawk a hetah a awm a hei hetah hi a awm bawk a mahse an hniak hi hei an fate hniak a niang. Umm. Aw ti hian Zawlpala thlan tlang kha khu lai vel khu ni ta hei lai bung chuan kan chho a hetah a tlang chhip awmna an pan chho leh dawn a ni umm hetah kan thiante an chho tawh a hawsawk ah hian hnukhawi ta deuh a ni umm. Nisa pawh hei liam tep tawh a nalh khawp mai. Umm. Helai hi Zawlpala leh Tualvungi thlan an tih chu a ni a an inziak hi kan chhiar ang art and culture ho in an lo humhalh a Zawlpala leh Tualvungi thlan hmangaihna tluantlinga inhmangaihin nupa an insiam a mahse dawithiam phunṭian sum hmangin Tualvungi chhuhsakah Zawlpala lunglengin a thi ta a Zawlpala lunglengin a thi ta a. Vahuin Tualvungi a ko a, Tualvungin he hmun a thenin a intihlum ve ta a, Zawlpala nen an mu dun hlen ta a ni. Erected and protected by Government of Mizoram Art and Culture Department 2024 March ni 26 khan lunghin phun a ni. Sirah hian thutna a awm a hei. Umm. Hei tah hian Zawlpa leh Tualvungi thlan tah hian view point a awm a zau a chung berah a awm a sangah a rawn chhuk a chuan heti lai hian eng nge inziak umm hei pawh hi hei dum lutuk a chhiar tawh lo mai ang buaithlak. Sakhming chul lo Zawlpala leh Tualvungi nupa Tual nupa Zoram tluana phulpui tlang ti hming thatu thlarau a chhiar thiam lo umm bawlhhlawh ten lo hal a a hmun hmai chu nalh ve a reng mai. Hei a tlai hi tawpna chu ni tawh mai e thutna an lo siam a a nuam khawp mai a hmun chu tikhian Sanga leh Zaua kha rawn bye bye teh u le aw Sanga rawn bye bye ve lawk rawh khatia phar mai mai lovin. Aw za aw hei hi ban phar mek aw khi lam khi zau a lukhum khum khi sang a ani a umm hu ta hu a sawka leh sang te an awm a hei malur te a ani umm.